Awle, thlirtute chibai ka buk leh vek cheu a, tutumah chuanin hei news hriat chak awm loh lampang hriat tur a rawn awm leh tlat mai a ni. Hei zep thu cheng lo a tunlaiin youth icon ah inthlanna maw youth icon boruak chu zo tawh mahse la khatiang concert kan tih te a neuh neuh boruak ri hut hut karah khan hei thil tha lo lampang kan ti dawn nge ni news a hriat chak awm loh lampang pawh kha a hriat tur hi a awm deuh reng mai a ni chuvangin Khawi hmunah pawh awm ila kan fimkhur kha a pawimawh a ni tih kha a kan sawi hmasa duh a ni. Hei tuna kan hmuh lai kha a ni a ruang chhar a ni leh tlat mai a chu chu kan chhiar ang. Tukin ni 15 thla 12 sanghnih 24 dar sarih leh a chanve vela Thuampui Venglai Presbyterian ram buk te chhunga ruang an chhar chu tunge a nih hriat a ni tawh a rawn ti kulh a ni. Ruang hi tunge a nih hriat a ni lawk lo a, Bawngkawn Police ten an la a ni. A hnuah Lalsiam Lalsiamthari kum 44 Pu Thangchungnunga nupui Zema Bawk Lunglei Road tih hriat chhuah a ni. He thu ziah lai hian a ruang postmortem mek a ni a, chumi hnuah an in panpui a ni ang. A rawn ti kulh mai a ni a, hei kum 44 a upa a nei a, Pu Thangchungnunga Zema Bawk Lunglei Road nupui a ni tih hriat chhuah a ni. A rawn ti kulh mai a ni. Hei hi ruang an chharna hmun hi Thuampui Venglai Presbyterian ram chhung a ni a rawn ti a. Hei tunlaiin a huau huau boruak a tam zual lai tih loh theih a ni lo a, Christmas vuak vet boruak a nasat zual lai tak kan nang chho mek a ni a, chuvangin hetiang ang chi ruang chhar kan tih te a tual tha te pawh a ni. Khatiang thleng khan a thleng tam tial tial ang tih te pawh hi a thil hlauhthawn awm tak a ni. Police atanga thu dawn danin a taksa pawn lamah chuan hliam hnu hma hmuh mai a ni lo a, mahse thih dan pangai lo a thi unnatural death tia zia luh erawh a ni tho a rawn ti kulh mai a ni. Hei kan hriat angin a sawi tawh ang khan tunlaiah phei chuan huau huau boruak a zan lampangah phei chuan a tam chur chur a ni a, hei hianin hetiang ang chi news hriat chak awm loh lampang kan ti dawn nge? Hei pawng sual kan ti te pawh a ni a, a tual tha te pawh a ni. Khatiang thleng khan ruang chhar te pawh a ni a, accident te pawh a ni. A tam tial tial ang tih te pawh hi a hlauhthawn awm viau a ni a, chuvangin a zanah te a khawi hmunah emaw concert a kan kal a kan chhim dawn a nih pawn fimkhur mawlh mawlh ang u tih kha kan inngen lawm lawm a ni. Chuan hei tuna kan hmuh lai hi jail a tawt dam chhunga tang tur mi 54 an awm mek a rawn ti tlat mai bawk a ni a, hei hi. A bik takin Mizoram chhungah hian a news boring tak tak hi a tam telh telh emaw tih tur a ni a, hei jail a tawt hle dam chhung atang tur pawh mi 54 lai an awm a ni. A rawn ti tlat mai hei hianin enge kan inrel bawlna tha zawk ah khatiang ang chi te administration tha zawk kan mamawh a ni tih kha a ti lang chiang til til a ni. Engpawh ni se kan chhiar zel ang. Zalen News, December ni 15 sangni 24, Mizorama dam chhunga zel tang tur mi 54 an awm mek a, December ni 12 sangni 24 thleng khan Mizorama jail hrang hrang sawmah mi tang 1643 an awm a, awm thei zat aia mi tang tamna hi 257 an tling a rawn ti bawk a ni. Engpawh ni se, hei jail tang te pawh kan thahnem viau a ni tih kha a chiang reng a ni, heng zingah pawh hian a mipa chang a ni lo a, hmeichhia nula kan tih te pawh kha an awm ve nuk a ni. Mizoram chhungah hian hetiang ang zel tang a awm thei tur an fix zat aia tam kha khatiang ang chi kha hei zan hi 57 lai a awm a ni a. Engpawh ni se ruihhlo avang te pawh a ni a, thil hrang hrang a smuggling kan tih te, corruption te pawh a ni ang khatiang ang chi dan bawhchhiahna hrim hrim kan tih ang chi te pawh kha a hluar a ni tih kha chiang reng a ni. Prison Department talan danin Mizoramah jail sawm awmin chung chu mi 386 awm theihna a nih laiin tang awm mek zat chu 1643 an tling a, Central Jail Aizawl chu mi tang tamna ber a ni. Jail lian ber Central Jail Aizawl chu mi tang 136 awm theihna a nih laiin December ni 12 sani 24 thlenga tang awm zat chu mi 799 an tling a. Tang awm thei zat an pelhna chu 361 a ni. Mi tang 96 awm theihna Central Women Jail Aizawlah tang 136 an awm mek a, District Jail Aizawlah tang 110 awmin tang 90 awm theihna a ni. A rawn ti kulh bawk a ni. Mi tang 9 awm theihna District Jail Lungleiah tang 170 an awm mek bawk. District Jail Siaha-ah tang 75 awmin he jail hi tang 92 awm theihna a ni a. Tang 5 awm theihna District Jail Champhaiah 145 awm mek bawkin District Jail, Kolasib-ah tang 34 awm theihna ah 74 an awm mek bawk a ni. A rawn ti bawk a ni a, hei hi a ngaihtuahna a ti kal thui vawng vawng a ni. Hei kan hriat angin a jail tang entir nan mi 90 awm theihna tur an tih ah te mi 100 a jail tang khan awm a ni. Chuan a thenah chuan mi 96 awm theihna ah mi 36 te an awm dual dual a ni a ti khan a dan bawhchhia kan tih te. Dan kala che kan tih zawng zawng kha an la awm belh zel a ni. Hei vang hian ah Mizoram chhung hi chu mumal taka inrel bawlna kan tih te khatiang chi kha ah kan mamawh tam tial tial dawn a ni tih kha a lang chiang reng a ni a tun ang ah mai maia kan kal chho a nih reng chuan eng emaw lekah hianin buaina lian tham te pawh hi kan tawk nulh lo ang tih te pawh hi sawi thei a awm miah lo a ni. An tih nan hei kan jail neih te pawh a ni a Mizoramah jail sawm a awm a chung zingah chuanin A tang awm theihna total 386 a nih laiin 673 an tling tawh a ni. A rawn tih ringawt pawh hian sorkar tha inrel bawlna tha kan tih te, a mahni pumpui aia mahni ram a hmangaihna tak tak nei sorkar kha kan mamawh tial tial dawn a ni tih kha a lang chiang tel tel a ni. Hei news hrang hrang inang lo pui pui tunlai phei chuan hriat tur a awm nulh reng a ni a. Entir nan a thenah chuan methamphetamine a tawlh rutu man a ni tih ang chi te. Chutiang a nih laiah chuan hei corruption kan tih te pawh a ni a, khatiang mai piah lamah eng eng emaw a thil tha lo pui pui kan la hriat ngai loh tam tak Mizoram chhung a bik takin Aizawl khawpui chhungah hianin hriat tur a awm tial tial a awm tam tial tial a ni. Chutiang a nih vang chuan huau huau kan tih te, a eng eng emaw khatiang chi nun zalenna ang chi te, thil sual tihna chance kha a tam tial tial si a, chuvangin a kan fimkhur a pawimawh tial tial dawn a ni tih kha a kan hriat reng a ngai a ni. District Jail Lawngtlaiah tang 35 awm mekin mi 98 awm theihna a ni a, District Jail Serchhipah mi tang 128 awm theihna 73 an awm bawk. Mi tang 96 awm theihna District Jail Mamita 74 an awm mek bawk a ni. Tun dinhmuna dam chhunga jail tang tur mi 54 te hi mipa vek an ni a, an zinga mi 53 te chu Central Jail, Aizawla tang an ni. Pakhat dang chu District Jail Lawngtlaia tang a ni. A rawn ti leh tlat mai a ni. Hei hi Mizoram sorkar tha zawk tuna zpm sorkar hi an chhia tihna pawh a ni chuang lo a, sorkar tha Ka tih inrel bawhna tha zawk ang chi kha kan mamawh lian tial tial dawn a ni tih kha ching reng a ni a, heti anga jail indaih lohna a nasa tawh bawk si a, chutih rualin dan bawh chhetu kan tih te an pung chak bawk si nen khan lu a hei hle dawn a ni tih kha a chiang ngawih ngawih mai a ni. News dangah te pawh a ni a, hetiang ang chanchin thar hrang hrang an enkual pawn a ni a, dan bawh chhetu kan tih te, ah khatiang smuggling lampang te pawh a ni a, hetah dan kala chetna kan tih ang chi te a ni tin mai hian a pung zel emaw tih tur khawp hi a ni tawh a, chuvangin a theih chen chenah chuan Mizo te kan tan rual a pawimawh til til dawn a ni tih pawh kha kan hriat reng a pawimawh a ni. Chuan tuna kan hmuh lai te pawh hi a pawimawh vet vet khawp mai a, kan chhiar chho anga kan sawi zui ang. Hmeichhia aiin mipa piang tam, thi pawh mipa an tam zawk a rawn ti leh tlat a ni. December ni 15 sang ni 24 Mizorama kumin thla kaw chhunga nau piangah hmeichhia aiin mipa an tam zawk a, mithi chhinchhia erawh mipa an tam zawk. A rawn ti ve leh tlat mai a ni. Hei hi a nakinah video dangah chiang zawkin kan la sawi chho ang a, Mizo thalai a bik takin tlangval te a nun fimkhur kha a pawimawh tial tial dawn a ni tih kha a pawimawh vet vet viau a ni. Mizo hnam kal zel tur kha Mizo mipa te kutah hian a thuk taka innghat a ni tih kha a kan hmuh vek kan hriat vek a rinawm a, chuvangin Mizo thalai te a bik takin nun fimkhur zual tur khan a kan inchah lawm lawm a ni.